An zingah hian Challura pawh a tel ve nghe nghe a, ral beihna a a vawi khat telna tur mah ni se, hlauhna emaw, huphurhna emaw a nei hauh lo mai. A pa khan thil tam tak a lo zirtirin a lo hrilh hman tawh a, hei hi Challura tan pawh a tangkai tak zet reng a ni. Pasal tha Challura, Pasal tha te khawvel bung hnihna. Hmelma doral hrang karah zam ngai lo chhuih thang vala hnam lenin sak hming a chhal e. Ziaktu Jesse Lalrempuia Pachuau, Chhiartu LK-a Zote. Zonuam khawram chhung hmun biru lai takah chuan awm hmun an khuar a, hmelma ram chhunga awm an ni tih an inhre chiang em em a, an fimkhurin an inthup thiam ngei mai. Tihpalh thil thu te a nih ngawt loh chuan an awmna hmun hi hmuh chhuah mai mai chi pawh niin a lang lo. Chalkhenga chuan a naute ho hnenah chuan, Hmelma te ram chhungah kan awm tih hi hre reng ula, inthlah dah ngai suh ang che u. Rawl ralin kan che dawn a ni a, amah erawh chu dawihzep leh pawisak nei lo taka chet erawh ka remti hauh lo a ni. Hmeichhia leh naupang bakah tar chak lo zawkte chungah tumah inhriam kan lek tur a ni lo vang. Mipa takin kan che ang a, kan hlau bik lo a ni tih hi kan hriattir tur a ni ang, a ti a. Pasal tha rilru hi zawng a fim hle reng mai. Nunau pawisawi lo te chunga kut thlak hi an duh ngai lo reng a ni. Chalkhenga te ho hian silai aiah thal leh chempui an thawh chhuahpui zawk a ni a. Silai chu nei ve tho mah se han ken chhuah tham tak tak an neih loh bakah thawm a ring lutuk dawn si a. Buaithlak mai maiin an ring a, an keng duh ta lo a ni. Chu bakah Chalkhenga hian a naute ho hi eng ang chiah a huaisen nge an nih tih fiah a duh ve reng reng a, hei vang hian silai ken a rem ti hauh lo mai. Indona hmunah chuan ralthuam ai mahin thinlung huaisenna leh ral rel thiamna hi a pawimawh zawk fo reng a ni. Ralthuam hi chu a hmangtu a zir a ni lek chauh si a. Thimhlim atangin an che chhuak tan a, thawmdim leh fimkhur takin Zonuam lam pan chuan an chhuak ta sang sang mai le. Zolura khaw tlangval te hian an hotupa Chalkhenga mittlung taka chet chu an tum ber a ni a, pasal tha an ni tak zet em? tih fiahna hun pawimawh tak a ni si. Chet sual zawng an tum lo hlawm kher mai. Zonuam khua zawng an ral muang tawk hle tih hriat takin ral veng pawh an lo indah hauh lo mai. Ni e, pawi ral tak ngial pawhin an beih ngam loh khua chu Lusei Lalte zingah a tu hian nge maw rawn luh chilh ngam reng reng ang ni. An hmelma te chuan an ram chhung rawn lutin an buzawlah ngei chuan an rawn luh chilh ngam ang tih chu an ring phak hauh si lo. An chhehvel khuaah hian hlauh tur awmin an hre lo va, anmahni rawn bei ngam tur khawpa lal huaisen leh chak an awm lah an hre hek lo. Zolur khaw pasal tha te chuan an rawn bei ngam tak takin an ring lo va, tun hma tang daih tawh a an chhiah khua a lo nih tawh vang pawh a ni mahna. Eng han ti ngam turah an ngai lo hrim hrim a ni. Chuvang chuan Zonuam khua pasal tha te chuan an lal inah zu an chhim a, Zolura khaw run dan tur sawiin an nui dar dar hlawm a. Tlangval te lahin thlamuang takin nula an rim a, an hmelma te chuan thah tumin an veh mek tih reng an hre si lo. Veng hmawr fema in lo ding te chu kal pelin mual veng lam chu an pan chho them them a. Mual veng an thlen chhoh chuan fal deuh taka in lo ding hi an hmu fuh hlauh mai a. Chu in chu mi tha in tih hriat takin tukverh leh kawmchar kawngka te a nei bik a. Mathei lovin chu in neitupa chu Thangchhuah pa a ni tih a entir. In tam zawk chuan tukverh an nei ngai lo. Mahni duhthu ngawta siam theih lah a ni hek lo. Thangchhuah pa khuang chawi tawh te chauhin an ti thei a ni. Chalkhenga chuan a naute ho hnenah chuan, Saw in saw kan bei dawn nia. Ka sawi tawh ang khan hmeichhia leh naupang tar chak lo te chungah chuan tu mahin hriam lek hlek suh ang che u, a han ti sap a. Tichuan, fimkhur takin an hmaa inding chu an pan phei ṭhem ṭhem a. Inhnuaiah chuan an tawm ta ran mai le. Inchhunga mite titi chu an lo ngaithla ve kar a. A lan danah inneitupa chu a leng chhuak ni awm tak a ni. Chalkhenga chuan tifuh dawn hle in a inhria a. Inneitupa lo hawn hun chu an chang ta reng a. Zan pawh a rei tial tial a, rannung hram ri neuh neuh mai lo chu thawm dang hriat tur pawh a awm meuh lo. Tlangval nula rim thenkhat chu Zawlbuk lam panin an haw sang sang tawh a, mi tam zawk chuan mutmu an tuah tan mek a ni. Inchhunga mite pawh chu an thawm a reh diak tawh a, inneitunu pawhin mut zai a rel ve ta a ni ngei ang le. Chalkhenga te erawh chuan dawhthei takin inneitupa lo hawn hun chu an lo nghak ve ngar ngar thung a. Pasal tha nunah hian dawhtheihna leh insum theihna hi a pawimawh fo thin reng a ni. Nakinah chuan le, inneitupa zu chhim haw ni awm tak chu a rawn haw ve ta tuang tuang a. Chalkhenga chuan Challura chu a han bek bawrh sur sur a. Challura chu a bu nghav a, a tawmna hmun atang chuan muang changin a tawlh chhuak ta zal zal a. Inneitupa chuan kai chen a rap hman chiah tihah chuan Challura chuan a hnung lam atangin a chhip samah chuan a man lawk a, lei charah chuan a theh thu nghal thuai a. Zan reh tawh lamah chuan thawm pawh a ring duh fu mai. Challura beihpui pa chu a thaw hrawk a, au chhuah tum ni awm takin a ka chu a han ang zuai a. Mahse, Challura chempui hriam tak mai chuan a nghawngah tak a rawn at ta hlawih mai le. Chu pa chu a tal chawr chawr a, a khur ngut ngut a, a nghawng atang chuan thisen a rawn chik chhuak nghal puat puat bawk a. Reilote ah chuan a zal ta der a. Challura chuan a vawi khatna tan ral a that ve ta reng mai. A pa khan pial ral atangin lo thlir ve tak ang maw? Chalkhenga te ho kha an rawn chhuak ve thuai a, Challura thah pa ruang chu kai ṭenah chuan an hnutchhiah a, an riahbuk lam panin an kir leh ta vang vang a. Challura chuan a awm dan pangai lo deuh chuan a hria a, ti deuh huih hian a inhria a, mahni mihringpui han thah meuh chu a mi deh dan a dang viau pawh a ni mahna le. A tuk khua a lo var a, Zonuam khua mipuite chu an chi ai ngei mai. An bu zawlah ngei ral kut tuar tih hriat tak mai a, an khawmi tha pa Khuangkunga lubunga lo let reng mai chuan an thin a ti rim tak zet mai le. Lalvankunga meuh pawh thinrimin a lal inchhuat zaupui maiah chuan a vei nghauh nghauh mai a. Pasal tha te leh khawnbawl upa te chuan an lalpa tawngkam chhuak chu an lo ngai chang ran a. Lalvunga chuan thinrim ha chang hrial rap rap chung hian, Ka bu zawlah ngei kan hmelma te chuan min rawn luh chilh ngam vei maw? Lalvankunga hi tunge ka nih tih an hre lo em ni? Ka pasal tha te u, phuba la turin che chhuak ve nghal ula, hmelma ho chu dim miah lovin in hmuh hmuhna ah va that ang che u. An khua pawh meiva pah in chan tir vek dawn a nia, a ti thum chur chur mai a. Pasal tha Darthuama chuan, Lalpa, i thu ang chuan kan che chhuak ang e. Khuangkunga phuba zawng kan la mawlh ang. Tin, zuam mai mai chi kan nih loh zia hi a tak ngeiin kan lan chhuah tir dawn nia, a ti a. A thiante ho nen chuan lal in atang chuan an chhuak zui nghal a. Darthuama te chuan tlangval thahnem tak chu khawm nghalin Zolura khaw lam pan tur chuan an inbuatsaih ta mup mup mai le. An ralthuam neih ang ang, silai, fei leh chem bakah phaw thlengin an lek chhuak fur a. Kawt chhuahah chuan an innghak khawm ta hlawm a. Mi zahnih zet chu an ni awm e. Silai fung 20 zet an hawl chhuak bawk a, khawveng turin mi tlem te an dah a, a bak zawng chu ral run turin an thawk chhuak fai vek a ni. An thin a rim tlang bawk a, Zolur khaw mipuite chu dimna nei miah lova ngaihsak chu an tum rilru kher mai. Chalkhenga te ho chu an riah buk lamah chuan an awm zel dan tur chu an sawi ho nak nak hlawm a. Zonuam khua chu rawl ralin an la bei zui zel dawn nge, an khaw lam panin an haw tawh zawk mai dawn tih chu an sawi ho tlang a. Challura chuan inthlahrung tak chung hian zan hnih khat lek te chu la hnufual leh rih ila mawle, duhkhawp kan la ngah lo tlang a ni lawm ni? Pasal tha rual meuh thawk chhuak ve ta lem, ral lu pakhat chauh kan hawn zawngin hmai a uang thei dawn em ni? a ti charh charh a. Midang pawh chuan la hnufual leh rih chu an hreh bik loh thu an lo sawi ve nak nak a. Chutah zawng an hotupa Chalkhenga chuan, Awle, chutia la hnufual leh hrih in hreh loh chuan zan hnih khat chu kan la cham bang a niang chu. Amah erawh chu fimkhur taka kan chet chhuah tawh erawh zawng a ngai dawn a ni. Nizan lama kan thil tih kha an hre chhuak tawh ngei ang a, an fimkhur ve hle tawhin ka ring e, tiin an thusawi chu a han tlip a. Tichuan zan hnih khat la cham bang tur chuan an inbuatsaih leh ta zawk a. Chalkhenga ho hian Zonuam khaw pasal tha an khaw run turin an thawk chhuak a ni tih reng an hre lo. An riahbuk khuarna hi a pilril em a, an thawm hriat a har tluk zetin midang thawm pawh hriat a har hle a ni. Zan a lo thleng a, Chalkhenga chuan a naute ho hnenah chuan zan in chu Hrangkunga leh Tlupawra'n min zui se, midang zawng chuan buk in lo luahlum ve thung dawn a nia. Khawchhung lam pawh an lo inralring tawh viau mai thei a. Kan vaia kan kal zawngin chet sual palh a hlauhawm e, a han ti dap dap a. An hotupa thu chu tu mahin a hnial kalh zawngin tawngkam an chhak chhuak duh lo. Upa ber a nih mai bakah anmahni kaihruaitu ber a nih bawk si avangin an zah ru hle a ni. Chalkhenga te chu khawchhung lam pan chuan an che chhuak leh ta a. An rin leh hlauhthawn ang ngeiin kulah chuan ralveng an lo indah ta chiah mai le. Chalkhenga chuan tih dan tur a han ngaihtuah zung zung a, tih dan tur tha tak mai a hre ta. A thil ngaihtuah chhuah chu tha dawn hle in a hria a. Mahse, a tisual palh hlauh a nih erawh chuan chuti hlauh chu ni mai. Hrangkunga te pahnih hnenah chuan a remruat dan chu a han hrilh a, anni pawh chuan tha an lo ti ve kher mai le. Tichuan Chalkhenga chuan hma hruaiin Ralvenbuk lam pan chuan chauh hmel takin an inzui phei ta hnak hnak a. Tlangval pahnih hi ralvengin an lo vei dun tlauh tlauh a. Chalkhenga te hmel an hmuh ve leh chuan an ding dun chawt a, an silai ken chu lek chhuak nghal vatin, Tute nge in nih? an rawn ti chhuak nghal thawt mai le. Chalkhenga chuan, Lalkhuma khua kan ni e, ral atangin in chanchin kan lo hre ve a, amah erawh chu chiang kuang takin engmah hriat kan nei si lo. Kan Lalpa chuan thu chiang zawk hriat a duh a, min rawn tir ta vang vang a ni e, tiin dawt a han fah zaih a. Lalkhuma hi Vankunga fapa upa ber a ni a, Zonuam khua atanga ni khat kal vela hlaah in zahnih khua enkawlin a awm a ni. Ralveng pahnih chu an han inbe dun sar sar a, Chutah pakhat zawk chuan, Chuti a nih zawngin in lo lut thei ang. Ral an hnaih lai hi chuan kan fimkhur deuh mai a ni e, tiin thupha a han chawi nghal zat a. Chalkhenga pawh chuan, Kan hrethiam lutuk che u a nia, engtia chet lak nge in tum tak le? tiin a han zawt zui nghal zaih a. Anmahni lo chhawntupa zawk chuan, Tukin khan kan pasal tha te eng emaw zat chu Zolur khua run turin an thawk chhuak ta chu a nih kha maw? An va chimit mai ang tih pawh ka hlau hlel lo ve tih pahin a han nui deuh vur vur a. An khaw run turin Zonuam pasal tha te an thawk chhuak a ni tih an han hriat meuh chuan an thin a thawng kher mai le. Eng han tih theih lah an nei der si lo. Haw leh ta vang vang pawh ni se, a tuk ni tlangsan hun awm velah an khua chu an ban hman emaw a ni chauh tawh awm si a. Ral ho chuan an duh tawkin. Khua chu an lo suasam hman ang tih mawlh chu an hlauh ber a ni. Chalkhenga chuan a nih tak chu mawle, a nih leh mi engzat awm vel nge thawk chhuak reng reng le tiin a han zawt leh hram a. A mi zawh pa chuan i va dil chhut reuh ve mawle, i hriat duh viau si chuan le, mi zahnih zet chu an ni awm kha maw, kan hmelma te tan chuan an huphurh awm khawp ang le. Zolur khua a ka lo awm lo hlauh hi chu vannei ka inti teh mai asin tih pahin a nui zui huah huah a. Chalkhenga thinrim chuan chu pa chu han sah lirh tawl mai a chak ngei mai. Mahse, chutia a chet thut si chuan ral ven buka midang awm ve te chu a ti ral khel ting a ni mai dawn si a, a insum hram hram a. Thu dang pawh zawt leh tawh chuang lem lovin khawchhung lam pan chuan an kal zui ta daih a. Ral veng hovin an hmuh phak lohna tur awm velah chuan an ding chawt a. Chalkhenga chuan a rang thei ang berin buk lam panin kan kir leh nghal tur a ni ang a han ti sap a. Tichuan kulh chu helin hmun dang atang chuan khua chu an chhuahsan a, an thiante awmna lam pan chuan an tlan thla hlawk hlawk a. Challura te ho khan an buk kawtah a langsar lo thei ang ber tura mei chhemin an mei chhem chu an lo kil bial laih laih hlawm a. Chutia an rin aia hmaa Chalkhenga te ho an rawn kir leh ta hlawl mai chuan an ngaih a ti tha lo hlawm hle a. Challura chuan ngaihthat loh hmel tak chung hian, Ka pakheng engtizia nge? In va rawn kir leh hma si ve. Thil dik lo a awm em ni? tiin a lo zawt nghal sawk sawk a. Chalkhenga chuan an thu hriat chu a han hrilh ve nghal zung zung hlawm a. A thusawi tawp lamah chuan ti hian a han ti a. Chutiang chu thil awm dan a ni a, tunah chuan kan khaw lam ngaihtuah lo theih a ni si lo va. A rang thei ang berin khaw lam panin kan kir leh nghal tur a ni ang. Insiam zung zung ula, kan chhuak nghal mai dawn a nia, a ti a. Tlangval ho chu an insiam sawk sawk a, hmanhmawh takin an khaw lam pan chuan an kir leh ta vang vang mai a ni. Challura rilru chu a nuam thei thlawt lo mai. A nu amah chauh a awm a han ngaihtuah chhuah phei chuan a rilru a hah tak meuh meuh a ni e. A chhe ber thlenga ngaihtuah loh theih a ni bawk si lo. Ral ho chuan a nu chu an lo that ve palh hlauh ang em? An lo that a nih vaih chuan Zonuam khawmi leh sa lakah chuan phuba a va la dawn rua em? Amah chauh a ni bik lo. A thian dangte pawh chuan an chhungte chu an lo ngaihtuah ru ve em em hlawm a. An hmelma te chuan khua chu an lo luh chhuah hman ang tih mawlh chu an hlauh ber a ni si a. Hetih lai hian Zolur khaw lamah erawh inbeihna nasa tak a thleng mek a. A tu lam ve ve pawh thi leh hliam an kat nuk tawh mai. Kawtthlerah te chuan thisen a luang kawi zeih zui a, mithi ruang a tlu kaw kalh nel nulh mai a ni. Nunau ho chu Lalmual lamah an tlan khawm vek tawh a, pasal tha Zolura khaw tlangval huaisen tak tak te chuan ral ho chu an lo bei let mup mup hlawm a, an thin a rim tlangin hlauh reng an nei lo. Incho leh incho phuba lak chak ve ve an ni bawk a. An indim lo salh salh hlawm kher mai. A rem lai laiah an insat ri chawrh chawrh a, feiin an inse chhun thawih thawih mai a ni. Zonuam khua hian silai an ngah zawk miau avangin a tir lamah chuan an dinhmun pawh a tha viau reng a, hnehna chang ngei turah pawh an lo inngai hman hial a ni. Amaherawh chu An han inpawmchilh tak tak hnuah zawng silai chu hman theih pawh a ni ta bik lo va. Tin, Zolur pasal tha te chuan kil tin atangin an rawn bawh sup sup bawk si nen, mahni buzawlah na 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 chuan huai pawh an lo huaisen deuh nge nge a. Putar thleng thlengin mahni khawchhan tur chuan an rawn pen chhuak a ni thaw thang mai a. Chu ai mah a thil pawimawh zawk leh Zolur khaw pasal tha huaisenna petu ber zawk chu an Lalpa Lalvunga chu a ni awm e. Khatia ral hovin hnehna an chang thei mai dawn a a lan takah kha chuan A lal inchhunga lo tawmsen reng kha chu a tum bik hauh lo mai. Kawl hnam nen inbeihna hmunah chuan a rawn lang ve tlat mai le. Chutia an lalpa hmel an hmuh tak meuhah chuan Zolur pasalṭha te chu an phur thar ta a, hlauh reng an nei tawh lo. Thiante thiante aiin kan thi hnuhnung zawk dah ang e tih hlau ni zawk awm takin ral ho chu a bawhin an bawh phei buan buan ta mai a. Darbuta chuan hma hruaiin a naute ho chu a fuih pah reng bawk a. Chutah meuh zawng ral ho tan pawh a hnuhnung hnung phungin seh tlan chhiat mai loh chu duhthlan tur dang an nei ta lo. An thiante ruang pawh ngaihsak hman lovin an tlan chhe ta dawr dawr hlawm a. Zolur khaw tlangvalte chuan umzui an han tum a. Mahse an lalpa chuan Thih hlauva tlan chhe na na chu i umzui lovang u. Thlamuang takin haw mawlh rawh se. Zolur khua hi zuam mai mai chi kan nih loh zia an hre chiang tawh hle dawn a ni, a ti ta hlauh a. Tlangval pawhin an lalpa thu chu zawmin ral ho chu an umzui ta bik em lo va. Ruang seng hawi tur a tamin hliam lah chu eng emaw zah an awm bawk a. Tin, an hmelma te zingah pawh hliam tuar mahnia insaseng thei tawh si lo eng emaw zah an awm tel nghe nghe a. Tlangval ho chuan hmelma lam hliam tur te chu thah nghal law law an duh viau hlawm a. Mahse, an lalpa bawk chuan indona chu a zo tawh a, hnehtu zawkah kan tang a ni lawm ni? Thisen chhuahna rapthlak tak a thleng tawh a, mithi kan tam tawk hle ta e. Heng hliam tuar te hi kan hmelma ni mahse tha takin kan enkawl tur a ni ang. Ka thu lo chuan mi tu mahin an samzai khat pawh in laksak tur a ni lo, a ti a. Tlangval ho pawhin an lal thu chu zawmin hliam tuar ho chu Zawlbuk lamah an zawn chho ta hlawm a. Zonuam khua mi leh sa te erawh chuan chuti taka Zolur khaw lalin an chunga khawngaihna a lantir ta mai chu mak an tiin awih harsa pawh an ti ngei mai. An lalpa chu ni ve se zawng, hmelma ho chu khawngaihna nei miah lovin a tihhlum tir ngei awm si a. An rilru chuan thil tam tak a ngaihtuah chhuah tir phah hial a ni. Darthuma te lam ve thung erawh kha chu khatia arpa dawih zawk ang maia an han tlan chhe ta mai kha tlawm thlak an tiin an thin a rim ru hle mai a. Chu a chhapah an thiante ruang pawh hawn lo leh hliam tuar tam tak an tlansan te kha an rilruah a awm reng bawk si avangin hrehawm an ti tak zet a ni. Darthuma pawhin a ban vei lamah hliam chhe te a tuar ve a. Hnehna an chang ngei tawh dawn a a lan lai a, a chak lo zawk a an han tang leh ta si chuan a run em em mai a. A thinrim chu a ang buan buan reng a, tlangval ho phei chuan an hnaih tha ngam meuh lo. Darthuama mizia hi an hre chiang ve hle tawh a, a thinrim khaw hmu lo hian kut a thlak palh mai ang tih chu an hlau ru vek hlawm mai. Vawikhat pawh an ram chhuahna ah an tum angin an hlawhtling lawk lo va, an zinga tlangval pakhat beidawng chuan haw mai a rawt thawt thawt pek a. Darthuama thin thawk phut chuan eng khawsawi set set lovin chu tlangval chu a kap let tawp mai a. Khawnbawl upa min fapa a nih avangin miin a chungah engmah an ti ngam der bawk si lo. An hlauhtlawn ru hlawm viau reng a ni. Darthuama te ang hi chu pasal tha tih a sawi tlak tak tak pawh an ni lo va. Eng ang pawhin lo huaisenin sa leh ral lakah lo che tha thin viau pawh ni se, an nungchang leh miziain a zir miau si loh chuan pasal tha tih a chhal ngam tak tak an ni lo. Khang hun laia miten pasal tha tih a an lo sawi chhuah chin tawh ngat te kha chu an nep lo hle a ni. Pasal tha ni tur hian huaisen leh tlawm ngaih ngawt a tawk lo va, sakap thei leh ral that thei nih ringawt lahin pasal tha dinhmunah a hlangkai thei hek lo. Mi chu ral leh sakawlah huaisen eng ang mah se, A nunzia chu a mihringpuite lakah nun ngaihzawn awm a ni lo thei tlat thung. Tawngkam tlahawlh pui pui leh dengkhawng pui pui a hman a, mi chak lo zawkte hnuai chhiah a a chal delh fo si chuan a huaisenna ringawt chuan pasal tha nihna khawvelah thi a behtir thei chuang lo. Tualthat, ruk ruk, Uire hmang leh dawt sawi ching miten pasal tha nihna khawvelah hmun an chang phai lo a, ral leh sakawlh hmaah huaisen tawp thang an lo nih pawhin huaisen te chawimawina chi khat huaisen nopui erawh chu hlawhin an dawm thin. Amah erawh chu chutia huaisen nopui a lo dawm tawh vang ringawtin pasal tha tia sawi leh chhal theih a ni chuang lo. Pasal tha te nunah chuan chawimawina hranpa a awm tawh lo a, chuti ang thil chu an beisei ngai hek lo. Tu fak leh chawimawi mah hlawh dawn lo mah se a tih tur a tih loh phah chuang lo va, a kova mawhphurhna tla tawh reng reng chu hlen chhuak lovin a dah ngai hek lo. Harsatna a hmachhawn hunin a helna a zawng ngai lo va, pumpelh tumin a biru ngai hek lo. Huaisen takin a hmachhawn mai thin a ni. Mahni inphatin midangte tan an nun an thap a, midangte tanpui turin an inpeih reng thin a ni. Hetiang hi a nih avangin Darthuama hi huaisen hle mah se mi tam tak chuan pasal tha tiin an hre ve lem lo. An khuaah chuan miten pasal tha tiin an lo sawi thin pawh a ni mahna. Mahse, khaw dang mite mithmuah erawh chuan pasal tha tia han chhal tlak a ni hauh si lo. A pa khawnbawl upamin a nihna chang chawiin An khaw miten pasal tha sawiin an sawi a ni lek fang mai. Zo nuam khua val upa Rozika chuan, Hum, eng pawh ni se, khaw lam i pan phawt mai teh ang u. Kha leh chen kha dinhmun tha zawkah kan lo ding tawh thin a, tun tum zet erawh chu kan van duai a ni e. Kan chak loh vang leh kan hlauh vang ni lovin An lalpa ho meuh a an rawn thawh chhuah vang a ni ber e. Thiante dem zawng emaw, kan rilru ti hnual thei tur zawngin tumahin tawngkam i chhak chhuak lo vang u. Hun tha zawk a la rawn her chhuak leh em em ang a. Chutih hunah chuan tuna kan tawrhna te hi theihnghilhin a nui zawkah kan la tang leh ngei ngei ang tiin thiam tak maiin a naute chu a han hnem a. An val upa tawngkam chuan tlangval ho rilru chu a ti dam sawng sawng mai a ni. An lalpa hmel hmuh huphurh tak chung leh ngui nghiai maiin an khaw lam pan chuan an kir leh ta hnak hnak hlawm a. Lal Vankunga chuan engtin tak lo ngai ang maw? Bung hnihna a tawp leh ta e.